Zawlaidi hi chi hrang hrang ta chi ei chi cham chi le paltura zam chi te a omani ome trong kam hlo tling ro hi chu a mang tu turin a emo a hmuam turemo ani thunga adang dai hle ani manlai trong trai dam thei pakhat ka hriat min ti hre chuak zok mai ani po khan ama pan tu dam lo te kha dam doi lo chaw thina adam doi chaw te chu khoizu artui zufang tiang reng te kha ani a tui hmel hle ani chu adam lo a chaw sakate khan an ron langa ma se adam lo ten eita lo chuan ama a chaw tu khan a ei hlo thung turani maktak main dam lo te kha an dam ve tho zuti tlatamole ama khop mai kan ni zo thon thua Zawlaidi mang kan hriat lang sar tak chu chong vungi le songkhara thuwa le neilaya thuwa ani ome songkhara kha chuan ata ta chi a manga neilaya kha chuan an kalna tura zam chi a mang thunga chu a farnu zolmangin alo pal ta hlo mai si a apoi hle ni kha Zawlaidi hi thatak anga lan lai hian a mang to kan hriata in kopremna fel faila tuan tling a thlen ain buaina za khwa thlen tu zok ani deuh zel tlat mai ani tun nu kumsang ka zakwa somsari nulama Zawlaidi man chung chang le chumia wanga buaina na sa tak khen thu po he kan chanela hian Zawlaidi wanga buaina tia da in kan ti chuak to nge ngeya khanga kan soite kha ataka thleng ngei te ani a amakin a buai thak le ani kol hovin Zawlaidi an siam hi doi hmanga siam ani a ei tura tel chi te mo ta chi emo te a oma vata haremo ei tur kha pek alo har sadone mo ani chuan vata emo ei tiremo kher ngai lova doi hmang veka anin hmangai tir thei dan om le a an hming te an pian kum te khang kha an hriata doi thiamina cham hnan chuan an no in hmangai thei ta thin ani chutianga an ti lo vek po in doi hmanga Zawlaidi lam hoi ni lova mi an doi don an tiang tho khan an thil an thom hno hlui theme mo po nei chuan an kompau na doi thiam chuan ada tira chutarang chuan thil ati theile ta ni chutiang chu zo na thlak ve ve kara thleng to a mai chemel thade mai hi tlangwal bakhatin adu em maya a han chaila chuan a mai chia chuan alo in du khum deuh thin ani mai thei chu tlangwal chuan a fa choi tir ngei atum taran maya ati dan tur ol sam le nai vai ber chu doi thiam pan ani ti hria in a pan ta a doi thiam chuan chu a hmang em nula sil fen a kor a pon fen emo a engemo ber them nei turin ati a thala in lak sak chu a har deuh dona wangin a thomno hak to ata hluani to phot chuan a cheto a thempo engamo kha poilo ve ati tlangwal chuan a tum boka reivak lawa ala thei tamai renga chu doi thiam chuan doi nen an ti pol vela an cham hnan vela doi thiamin a du anga ati hnuwa chuan chu a mei chia te kompau na chuan doi thiam chuan ada tira ama he Zawlaidi nei tu ngei na soidan chuan enghun chung ngei hmangai tiri du a enghun chung nge nei du le thathum nge tharuk nge kumkhat nge kumkhua in min ti a ati adu za chu doi hmanga Zawlaidi siamna khan angai ta ni arei dana zira aman pok kha inang lo ve thli ani a kumkhua turani don chuan sen ve deuh angai ani ome chutiang chuan sum anei phot chuan an du chen ang anin hmangai theina turin Zawlaidi chu a siam thiam tatani chu tlangwal chuan doi thiam soyang nge chuan adu em te kompau na chuan anula du thomno them doi hmanga Zawlaidi ni thei tura song bol chu avada ta a chuta tang chuan chunula chuan tlangwal chu a hmangai ta ema anei po anin nei tange ya ma se fa pakhat an neya anin thenle tamai ani engwang in thenle mai nge an ni ti hi han zel din tamai mai la
fa pakhat nei thleng vel in hmangai tir turin doi thiam kha a siam tir ani kan ring deuani ama tlangwala kha chuan a soi thleng du to big silova barma sipaya tang pahuai sen le ro ran de mai zudo thiam tak puchal ming thanga min hril kala hriat reng mai chu ka han soi te ang hei hi soya pui em lawang chumo an operation na an sipai pui an platoon mi ngai mai tlangwal mer thale tot lai thale umai laka nula pakhatin Zawlaidi lo mangtlat maya ai tura alo telpo ani ma na an ma ni a meichhia le ami pa hi kol ve an ni a ti chuan an sipai pui chu Zawlaidi awang chuan a ruai maya a vaka chutia an zinga mi a han buai tat mai chu boy pui reng in an platoon chu an buai ta khop maya an platoon sergeant thlengin an buai tamup mup mai nakina chuan thilmak ve de mai a thleng ta a an platoon sergeant chuan hetiang hi chu voi khat ka tong to kha be thing puya zuk in na angai zong nu hne na khan zukal ula a engemaw ber zutir ro u tlem tal min lo pero in zuk tianga asul nu a engemaw ber in zudil don nia chumi chu kan ro puyanga a hnara kan hnoanga a hib lutanga are lo mayang kaphal lo ti chuan ka hluma vo ro u atia zukal tur chuan bel ni corporal pakhat le sipai pakhat atira anni chu Zawlaidi ti nat pa thing pui inna anula rimte na chuan an zukal wangwanga an zuk thlen chuan nula hne na chuan thil chuan zuk dil tapawa nula po chuan tlem chu alo pe a chu an omna lama chuan an pan puinal nala an thlen chuan chu nula thil pek chu an ro muya tlangwal a ruai nara chuan an hno lut ta a tlangwal chu atal waka chu taranga reilo te ya Zawlaidi ti a na laga ta chu alo tama alo zalen ta ni an sergeant soyang nge chuan are tamak mai ni chu hei hi thilmak takani atak nge ani boxi adam doi kha lo hrelau lo sela chuan a buai thlak viawang le tongkam hlo tling Zawlaidi hi chu adana dang ta tat maya nula le tlangwal in kar changlo mi pa le mi pa in kara po man chi ani tongka chhuwa kami wa hne theina ani a amang tu ten an tumber chu meri ruwa min ani a an thilwa nei saklam kha an tumber ani mel hle mai hetiang tongkam hlo ting Zawlaidi awanga buaina hi kanzo na thlak pa pakhat wangin a thleng ve tlat mai barma zo fa te chen na kho pakhata chuan chutiang chu zo na thlak pa pakhatin anei tlat maya hilai vela hian kol khwa le mizo khwa chu ai nom pol noka he thilmak tak mai hi a mer hriat hau lo te khwa kol khwa le mizo khwa pokal se a thilwa soi kha a soina te khan an oi vek mai ani he thilmak tak mai hi a mer hriat hau lo te khwa kol khwa le mizo khwa pokalin mang se a thilwa soi kha a soina te khan an oi vek mai ni adu in an thil chu a bain ala thei vek mai ani hei hi thilmak dang dai takani voi khat po kol khwa avakala bong nei tu hne na an bong chu a ba le vadila a tong kam hlo tling Zawlaidi kha a thok tatlat maya thil han soi zo chuan kol bong nei tu te chuan I helovin o an lo po ngal mai nia lom takin an phal ngal mai ani kol ho chuan tunge ti an hrelo renga khoi tanga lo kal nge ti pon hrelo zo pon zo theklo an ring em ngal mai ani po in ala mer hret ngai bik chuang lova ti chuan mital sakte u atile a dai fema an mani in an tal le veka phur em mai in an chan sak zela ani la chuan a thin te khai ro u atia an mani kol ho la chu chunga wang te chuan phur le lim takin an oma ti chuan zu tlema zong in ang miang atia a hovin kho chung an vakala zu chu a bai nan vala le mai ani
atua mai po khan atong chuak kha an ring em maya lom tak zelin an pe mai ṭhin a na tho dan adang dai khop mai ti chuan an chan zo ta a chu pa chuan bong to lai lir heyarin lim takin adu na lam pan pui ta a buaina engma atok lo lom tak zelin ani an thla liam ni ma se abat na khwa midang te khan an ring hlel ta a anin soi hota abat sakate kha vin enga tinge tu ti po in hriat hleilo khatin batir mai an ti a chumi nu chuan an le ta a an kho then om mizo tamna khwa an va pha a an voi ta lai mai chumi khwa kho ho tu vcg nga mi mizo pa pathian rong pol tu ina chuan an da ta a kho chung si pai an ven tir bok zan khwa in mizo pa ina chuan a oma hemi tum hian men chung kha chu a thenin pa nen chuan an ti ti a sa kha indu kha chhum ro u ei ro u te ati a ron tu ko ho kha chuan kan kuta da ro an ti a ma se mizo pa chuan ada du lo da sela chuan an that du mai don si a thatin thu boy han kalta se awa bum dana hian abu ma de thiam lo aum ve tlata hunala liam tam lova in rule ru lo po in rul don lo po ala man no wangin he pa hian min rul du lo ti thei ala ne big che chuang si lova an ma ni zok khan ale aling in thiam lo an chang zok thei katani ti chuan mizo vc pa chuan da love ani hin khoi chuan a thalawang in bong hetiang hian ti sak to chewa ani dan tur ani vek to thowa in ti hlum chuan in tan a poi om ve thei thawania hetiang mi swal hi chuan poi danga khoi le thawanga midang kuta tur jok ro se ala tur don tuk tho nangni kuta chuan tur su se ti in du sak takin thilom zel thei te chu alo soyani kol ho bong sa te chu mizo pa visi pa chuan an kho chunga an nuwa zor tira an nu chuan a hral zo sak de vekani khatiang khan ti lovin an sa te kha an mani block throi tu te kuta dani sela chuan pakhat ma an mule to lawang khinglai cheng te khi sola tak nei an ni a an ti zu zi zelanga an eiral vek mai don ani ma se mizo paril ruwa chuan khatiang ver thirna kha a om velawa chutiang chuan mi har satna le che chiat na rem chang lo man kha adu velawani kan soyangin anzor sak veka a hnuwa bong le tu te khan aman hian valamani bong le tu te khuwa kol ho hi an sual lem lova a hnuwa po mizo pa chunga hian lom emin an oma lom thu te an soyani ti chuan khwa lo vara police a mizo pa chuan abum tu chu ada bum tu ti zel mayang a ming tak soirem chi alova chu tianga inda chu akal phung po ani reng ani ti chuan police khan an la a an kolta a an man ma hian police in min man chuan katang rei don lo ni khat ba katang don lo ati mai renga police ho chuan tu boy soi turin bong le tu te po an kota a ma se an kal du lo a chan chu an ma ni kha an dik lo ve tlata a bum tu kha chuan kha bong kha a khoi ve mi alova an ma ni bong le tu te lamin an tala an chan vek bokani thiam lo na engma a nei lo dan kha a om tlat police khan a bum cheuem ni an tianga an ni chuan o bume an tianga enge bum na cheu an ti lenga an han soi thuyanga an phalang nge tal an ni sia an tan soi tur awang hle donani ani an han zot ve thunganga a bain ka tia an phala zor pokala zor ma hawin minon uma pekna hunala om reng reng hleinem ati tlat theyang chu wanga kalngam lo kaldu talo an ni nge in arin omani bum tu po chu a soilok ang nge in ni khat pak atang lo atu ka chuan an chhuwa vele mai ti chuan a bum tu pa po kha lom takin aum ve thawa a chan chu
ama run tu te kuta a han da lo awang khan an khoi lo pha kut tuar lovin a om pha atan chuan a lom em reng ani a lom em awangin bum tu chuan a Zawlaidi bur chu a thlen na pa a hmuah chuan a phora idu ve em atia ma se mizo pa chuan a du talem lo ani hetiang doi hi an man don chuan an lei hnuaya an hmuam ṭhin ani ome ani chuan a thlenin pa bula hetia ka man hi chuan ka tu soi reng mai hi oilo an nei lova oilo an om lo ati top mai ani hei hi ko doi thiam hena tanga a lei ni na soi he thil thade umai ani a tuna kan MLA ho te tan hian a thang tang le campaign na vote thang ni tin han mang se ai tha kha om chuang don em ni thu han soyanga an oi vek mai dona alama an khedwal zel mai dona ni an tling char thayang chu tiang zong po chuan a man thei ni omin ama po chuan a soyani ma se chu tiang chu lo ni tak don ta se cheng tam tak seng po a lei mai om ani ve nen tuma chu tiang zong a mang soi tur an om hau si lo heng doi thiam kan han ti te po hian a mi pui chunga thil tiang zong le mi pui en bik te laka hi chuan an doi thiam na hi an mang du lo tlang pui ani ka ring deu a chan chu khang an man na lam te po khan mi thiam dang doi thiam dang an no roi ve lawanga an tan a che chiat thayang ti an hlaute po ni ma na chuero karin thu mai ani bum tu chuan kapu nangni tan hian a thalu tukania thil thalama hian a tha em maya thil thalo lama po atangkai tho te ati ani ma se kan soyang khan ani hi pathian rongbol tu ani a pathian rongbol tu tan chuan manchi ani hau si lo engwaka angai sak talawani hetiang Zawlaidi nei hi chuan an thil hi an man chuan nu puite hi chu an du an nei theya an varim le an chhainu la te chuan an ngai em mai ani ko heu reng an du mai an tia lom ma se tunlai chana hetiang hi man ngam chi ani lo dan a oma an man na te om dan atangin thil om dan Zawlaidi a mang ngei ti a hriat thiam thei dan a om tlata wangin mi huat mi kut pal tor le mi en dong ni theina ani a chu wang chuan tunlai mai ni lo manlai tang to in chuti takalek lam chu ani lem lo ani soi tur tengin mangan om vele zau chawani he bum tu thil nei hi a thok thawi wani ang khi mai khi alani lova kan hria thei china he mi hnu hian anon phana khopia paite khuwa chutiang de bok chuan awati le a awa bum le a chumi tum chuan vok ani ve thung tin nichina kan soi awa bum namasa kol khopia lok kol khwa thawa awa bum le thawa mak takani ama hi amalamin anna hrengai reng si lo an mani in phur takin an tal saka an chana atulang anti sak feka an ring em mai ani he dam doi hi a tholai chuan rin hla lam kha an nei ngai lo renga khoya pokal se poisa ken angai reng lo adu abamai ani hetiang dam doi hi bum tu hian a leina hria a man zoa a leile mai ṭhin ani a mum te takte te lei hnuai handa tham lek tur hi ani a lei sa chu khani burang dewa hian ada a akring mai ani hetiang hi koldam doi siam thiam doi lam thiam te khan an siam ani ome heng te hi bum tu lodong song tu mizo pa ngei soi ka hret ani tin midang dai bum tu te khwa nupuya nei tu papakhat ka zot ngata ani po hian min hril nual bok heng te hi kan rama kan hmel hrel vak lo awang le kan hmu ve lo awang mai in kan oi lo mai don em niang le atop na kan soi du chu heng doi le Zawlaidi te hi keini Christian te chuan kan ti ve tur ani lova kan Bible point a khap tlat ani thil tha ani lova kan ti ve hau lo tur ani ti in amor ka han po kange
ole tuntuma tan chuan kan lo du tok le ri photanga thungai nom tak tak mengwar thlak tak tak ron ti chua zelan dona ilo ngai chang don nia tin I thil ton ngai nom tak tak te le inu le pa ipi le pu te le I thian te thil ton ngai nom tak tak thamral ta na uyom tak si hriat te kha he number kan talana hian ron thon ve ro le